A bang lawng tin kim dawn lai Khuang ruah pui sur bang mah se Van a hne in awm khawhar zual tur an maw Fur khaw thiang eng no ri riai A lo her chhuak leh si thin Thinlai ti zing tu ber ka i em aw Sui lung min len zual thin e Fur khaw thiang eng lo ri riai Tin kim ka han dawn chang ni hian Aw min ngaitir nun hlui mual liam hnu zawng te. Hun leh ni her liam zelin thal khaw ro mei a lo zam e, ka thinlai dung thulin maw a zing riai e. Ka duhlai ngaihno ber te nang nen hma ngaihhrui vuan a, Damlai nun tin kan chhiar ten lung min len e. Zui lung min len zual thin e. Fur khaw thiang eng no ri riai. Tin kim ka han dawn chang ni hian. Aw min ngaitir nun hlui mual liam hnu zawng te. Chhingkhua lama riak te in zo khawre dam diaia hian hmatiang hun leh nun hlui te ka han thlir a. Dawn a van sei thin vawng vawng dawn bik lem nei si lo hian. Hringnun kal siam hian kei zawng lunglai min kam. Sui lung min len zual thin e. Fur khaw thiang eng no ri riai. Tin kim ka han dawn chang ni hian. Aw min ngaitir nun hlui mual liam hnu zawng te. Aw min ngaitir nun hlui mual liam hnu zawng te. Umm chawhmeh lak ni bazar ni a ni a vawiin hi lo lamah kan bazar anga mi pawh kal tura kan ngai a vawiinah hian a lo lam te theih dan danin an la kual leng a hei buh pawh a lo mawi sawt viau tawh mai a lo hring dup tawh a sawhthing te pawh a nih tur ang ang chu ni chho tan tawh a a theih ang angin. Kan han ti lang leh dawn a ni sawhthing te kan han a tam in an rawlh ve deuh hlawm a chutiang te pawh chu kap tur leh tiang vel te pawh kal an awm nual a tiang te kha theih dan dan in kan han ti lang leh dawn a ni. Hi ti vanzawl ah Muvanlai nupa an awm loh loh mai hi ti. Sawhthing pawh hi a tamin a rawn ve zeuh zeuh a, sawhthing hi hmunpui a han tih takah chuan a tam hi eng hi awm duh khawp mai a, buaithlak khawp mai. Chapui pawh hei a lo rah thuah tawh mai a. Hmarchapui rah a ni a, hmarcha kung pawh hi a lo ti ve sung tawh mai a. Khi leh khi van ten bai bing a veh kar kar mai a a nau a a la tam lutuk lo tih mahse khi awm ve nual tawh tur a ngai an an bai bing khi tha riau a helai pawh hi bai bing hmun a ni hei ti hian bai bing an ngah riau mai a. Baibing hi tui ve khawp mai a, a lei thil chi hrang hrang hi rem leh mil hi ngah khawp mai a, chuvang chuanin a hlu ve riau a ni bing e hei hi kan piah lam hi. Pu Chhuana, Pu Lalchhuanmawia te sawhthing hmun kha a ni a, la tho fai chiah lo ang tih te pawh hi hmarcha tam khawp mai a bawk a na. Tihian a hla lam mual kan pan phei ve leng a, ni leh ruah in do a hei, ni leh ruah in do ve kan ti thin a, ruah sur a ni sa bawk a. Nisa hnuaiah ruah rawn sur a hei a hla lampang pawh ka la pan thei lo e ni eng uauin ruah rawn sur tlat mai a sur tam ve phian leh nghal a hei phian a ni. Pu Chhuana chu a to hle mai khi khi lai hi Pu Chhuana chu ruah sur tluk tluk hnuai a la bung tlat mai a a to khawp mai a. Sawhthing hmun a tho a ni ni hian vante khan bai bing helai chhung lamah hian a ve a helai khan. Ruah sur khian a ti buai hmel lo riau a ni hei. Umm rua rawn hlan leh ta thu thu te chu chhimbal mawi em em in chhimbal a zam raih mai a hei hi a ni chhimbal chhimbal a zam raih mai a chhimbal hi tui let tawh lo tur chhinchhiahna a ni a chhimbal hi khutia tui Hetia ruah la tla seng seng ni ina an chhun khanin tichuan rawng chi hrang hrang mawi tak maiin a insiam thin a, a mawi em em thin a ni. Chhimbal Chhimbal a ni chhimbal mawi lutuk mit lawngin a mawi zawk a ni hetia phone a lan ang ai hian chhimbal a zam raih mai. Umm hla lam kan pan phei thei tawh tur a ngai buh tha buh tha ho kan en phei ang. Umm he chhimbal pawh alo alo reh fel tep mai khu ni a rawn dul leh deuh a a reh fel tep a ni chhimbal hi kan sawi tak ang khanin no a hun laia tui let Avanga ramsa zawng zawng te nungcha an thih rem deuh vek, a chi thlah tu bak an thih rem deuh vek. Khanin Pathianin tui let tawh dawn lo tih chhinchhiahna atan khanin a sawi a. Genesis bungkua chang 12 chho velah khan a sawi kha lo en duh kan awm pawn tiang vel kha a ni. Umm lam kan pan anga hei heng lai vel hi ka pu chhun mawi te lo vel khan hian buh pawn a A hring dap tawh mai a, a kung hi sang lutuk lo hrim hrim a kan buh chin ho hi. Hei a hnuai hi chu sawhthing hmun nia, sawhthing hmun hi chu a la hnim ve deuh a nih hi. Khi kan chung khi la vel pawh hi Pilawmi te, Pilawmi te ho buh kha nia tha viau tawh mai. Chuan hei kan chung tak hi Muana te, Pinu Bawihi buh kha nia, a ni hi chu tha tawh a ni, tha tak tak kha a ni tawh. Ti dup tawh mai ni. Muana te buh ho hi chu a hei kan pil hneh lutuk tawh. Tha viau tawh e e helai hi chak ai lo awm hei lo vak hrut mai a ka phu zawk alawm mawle hei nge mawn chu aw ka ti chak ai si chak ai ni hi hei man chak em em ve e ka man hman lo tep alawm. Si chak ai nih hi si chak ai ai lam vak nih hi thlawh lai chhungah ka man tlat mai a si chak ai hi si chak ai a ni thlawh lai lo awm hei muana te lo chhung a nia ka man na hi daih a na kawr pawh khu thlang kawr te tih loh kha chu. Ka manna lai vel chuan kawr a awm hauh lo mai. Sihchak ai ka man rup mai a, vak chak lutuk a man lo tep alawm. Eee hei hei Muana te ho buh hi chu a tha tawh tak tak a nia. Eee ruah a la tla seng seng a, ka va hah e. Hei Muana te buh hi chu a tha khawp mai. Saikhawh kawn tak kha a ni hei khilai kan hmuh tak hi saikhawh kawn a ni a saikhawh kawn hnuai hi tlangval Muanawma te Pinu Bawiha te buh kha a ni a. Kan sawi tak ang khan kumin kan buh chin hi a kung a sang lo deuh hei hian te pawh hi buh ban an ni a a buh ban vek an ching in ka hria kung a sang vak lo tha viau tawh mai ti chuan pawh chhiat hma bak tawh a ni hei hnuh hram an thlo zo vek tawh a fai em em mai a tin a hla lam saw lamah te kan kal phei leng a umm pu zau a te buh vel. Bawr te, Pu Teihranga te buh ho te, buh tha ho kha an en kual thuak thuak dawn a ni. An mahni biak tur awm ngem ka hre lo inrin ni, chawhmeh lak ni nia ni hi an kal lutuk lo deuh mai thei. Tun kar chho chu khawtlang in chhiat kan tawk a, mitthi pahnih ngawt mai kan han nei a. Tlangval eng mawi a, thian chhan thih ngam eh. Tlangsam lama tanky-a tla khami an chhanna lama nun chan ta tlangval eng mawia kha nimin piah mai kha ruang ni a la ni a, tichuan hei vawiin hi inrin ni chawhmeh lak ni a ni a, mi pawh kan chhuang tak zet a kan ui a, kan ui em em laiin kan chhuang tak zet a ni tih kha amah thlahna atan ang te pawh a ni ang kan han sawi ve hrim hrim a ni tlangval eng mawia. Pa enga kan ti mai thin a keimahni ai pawn a naupang deuh a eng hi naupang harh vang tlawm ngai tak mai a ni a kan ui hle a ni chutih rualin a thihna avang hianin ah a fapa te pawn hma lam hun atana hma bak eng tak a neih phah turah kan han beisei a engte khan duhsakna. A fate a nupui a kalsan tak te maw chhungte zawng zawng te kha duhsakna kan hlan let a, kan tawrhpui em em a ni tih kha khan sawi lang ve hrim hrim a ni. Enge chawhmeh in la nge? Ei i la hnem hmel khawp mai a, thur bawr riau. Sawhthi hi kap pa mi? Ruah rawn tla leh a kawng a ti chiau leh ta riau. Keini pawh hei chawhmeh lak pah vel a nih hi sawhthing kah tih vel. Nia. Hei hotu pa pawh e khai pu ber pawhin a in phur bawr riau mai a chawhmeh lak ni ni tlat mai vawiin chu. A kal hmasa anga i rawn chhawm dawn nia aw ka tan apiang ni. Tana Lei hlir a ni tawh. Umm kan sawi tak ang khanin vawiin hi chawhmeh lak ni a ni inrin ni a ni a amaherawh chu hei feh an lo tam lutuk lo va hei kan hma chiah mi buh tha deuh mai hi pu Taihrang a buh kha a ni a cham dup tawh mai a sawtah lo lang hei helai mual thla vel hi pu pu Thanzau a lo pu Lalthanzau a lo vel kha a ni a. Buh mawi tawh hle mai a, sawtah hnaih deuh hlek atanga va lak pawh saw kan tum tur a ngai ta ila. Aaa biak tur ang chi kha chuanin feh hi an lo tlem tlat mai vawiin chu. Chuvang chuanin a biak tur ang zawng khanin biak tur an lo tam lutuk lo a, erawh chu lo lam te hi thei ang angin kan han fang kual ang a, hei helai kawn te hi ka pu chhunga pu thang chhunga kum sawmsarih leh pariat sorry kua mi kha a ni tawh a bul a nei tha khawp mai a thlang leh hi vel kha a ni hei hi he bu hi a ni pawh bu hi nei tha tawh khawp mai hei helai hi phei hneh zau a. Hne zau a lo a ni a, Pu Biak Tluanga te Newchal rang lam bun nei tha tawh hlawm viau a, sawi ta ang khan nakinah kan va kal hnai dawn a hetah hian kan va kal hnai tho dawn a ral tang hi kan sawi diat diat phawt ang a hei khi khi Pi Pi Thanzami te eh lo Pi Lalthanzami te lo a ni a kawng thlang lamah hianin Pi Thanzami te hnuaiah chiah hian Pu Chawnghmingthanga eh Pu Chawnga lo a awm bawk a a thli thaw ang reng a tawngka hriat a har deuh mai thei chuan helai mi hi hei kawng chunga mi khi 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 new chalrang lam bawk a ni a pu ngaihkima lo a ni a khi a tlang sang vel khi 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 khilai khi pu tlang hing lo a te bawr nge vel a ni a chuan hei heta mi hi erawh aw hei saw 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 umm tikhan a hriat ang nghak te a pu ram nghak mawi lo a ni a thlang leh saw pu zau lo kan sawi tak ang khan thlang leh mi hi pirin kimi saw saw pirin kimi lo a ni a pirin kimi lo piah ramri dep a thlang zawk saw eh pi hmari a ni a kawng kam ami saw saw mi thlam lo lang kawng bul te mi saw ka pu zo nuna pu si zo nun sang a lo a ni a chuan hei heta thlam lo lang hi kan hmu thei em aw saw saw eh pularin sanga te thlam a ni ve thung ang aw tikhan a hriat chian deuh lek ang pawn tha viau hlawm tawh ah chuan khu khuta bing khu khu uai main a eh kan thlawh sak tak eh pu khawl ro tha te lo eh pi hmingi te eh lo kha a ni a nu hmingi te lo uai main a kan han thlawh sak a kha a ni a zau phian a ka hmu bing a lek a la eh thli na khawp mai a tawng hriat a har dawnin ka hria umm tiang vel kha a ni hei hmuhnawm viau mai tawn a buh pawh a lo tha dup dup tawh chuan hei ka hma teh hi Pu Gospel chanchin mawi a sawhthing hun a ni a sawhthing pawh tha viau tawh mai saw ka ral ami saw pi chhumi te New Charam Pu Thankhama te sawhthing hmun a ni a chuan hei heti hian a piah chiah khu kan buh hmun kha a ni ve thung a hun helai hi helai kan buh hmun kha a nia buh pawh a lo tha ve viau tawh a ni chuan saw kan piah leh a thlam lo lang hei e thlam lo lang hi hei hi Pu P C Lalthantluanga te lo kha a ni ve thung a tikhan kan sawi deuh nual tawhin ka hria. Sawi kim khat mai thei sawi kim lo te pawh kan nei mai thei helai a lang lo ah te pawh hianin lai hianin thlamuana pu Taihranga fapa thlamuana lo te pawh a la awm a tlana hmunah te pawh kan kal tho tur a ngai ila hmun hnai deuh atang kan va en ang a khi khi ta tlanga thlam lo lang khi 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 pu Saia lo pu Sai nghing lo a Sai lo te lo in ka hria chuan hei hemi mual chho hi bul thanpui a te lo a ni a chuan a liam lamah hianin helam liamah hian kan sawi ve leh lawk ang a han sawi diat diat lo umm ti hian a lo lang chiang leh ta a hemi kan ral hei hemi thlam hi eh pu ke vanlalhruaia te tlangval zar te a te pasal tha thangzara umm te lo kha a ni. Tichuan khu khut a lo lang khu khu khut a thlam lo lang a thlang zawk ami khu Khu Pu Hun Siama thlam kha a ni a, a chhak zawk ami khu Pu BM-a te lo a ni a, hei khulai khuan a lang chiah lo a tia ti hian a lang thei ang. Khu khu mi thlau vau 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 deuh hlek a hei, helai vau deuh hlek a thlam lo lang khu. Khu khu Pu Evan Lalthlanga thlam a ni ve thung a, tichuan hei helai kan hma te ami hi hei Pu Vanlalkima thlam a ni a, thlang leh ah khuanin Pu Lalrinawma vui te thlam a lo ni ve leh a, khu lai liam ah khuanin khu lai lai khuan hei thlam awm a kan zoom leng a khu khu umm Pu Si Kap Liana ka pu kap a te thlam kha a ni ve leh thung a niau khu buh to tha vak lo a chuan hei helai thlam lo lang hi Mamawi te Andy Chalrang lam thlam kha a ni ve leh saw kan ral saw vangtlang lo kha a ni a hmannia vangtlang lo lam kan va fan khanin Kan khi lam atang hian kan khaw lo lam te pawh hi kan tih lan tawh kha. Khi khi kan kan va kalna vel bawr buh tha zet kha hei helai phei vel lei sen ro lang khi kawngpui a nia. Khing lai vel te khi khi mi khi tlang zam khilai tlang zam vel bawr khi hei hemi tlang zam vel bawr khi kan va kalna buh tha em em mai pangpar mawi lutuk a vul chuai na vel kha a nia. Pu Kapa te lo vel kha a ni ve thung a, aw a khang te kan sawi tel ve hrim hrim a ni, kan va kal tawhna vel bawr kha a ni a. Tichuan hei helai tlang hi Pu Liankima te buh hmun, buh ban hmun a ni a, a liamah te pawh hian a la awm zel a, a zawng zawng chu kan kal hman lo vang a, tihian a hla lamah kan va kal leh zuai dawn a ni. Englai vel hi kan lo a ni ve thung hei kan buh ho kha a ni a, kan buh ho pawh a lo tha ve viau tawh mai hei he lampang hi buh ban te a ni a, buh pawh a lo mawi ve viau tawh a ni, buh kha to vak lo a kan tuh nawn a keini pawh khan tun chu buh pawh a lo zia ve viau tawh mai hei umm fanghma te pawh hei lo tuai par hlawm mai a hei fanghma lo tuai per mai fanghma tuai. Fanghma tuai tir te a chhawl min thuai chhawl min thuai Chang lo mahse a chiah dah ka nuam e Van neih thil thu a a to mahna To mahna a to mahna tih kha maw Fanghma tuai tir te an ni heng hi Fanghma tuai hi umm a duh tan chuan tui khawp mai thlam lamah kan chhuk thla lawk a chawhmeh keipawh kan la ve zuai zuai ang a lai kan bal ho te pawh hi lo lian ve viau tawh heng hi balian an nia balian an nia balian hi eee tui ve khawp mai a Heng te kha heng hi balian nia basai ke a awm a bal hi chi hrang hrang bal hi a tam ang reng khawp mai a heng hi chu balian a ni. Heng hi baibing an ni ve leh thung a baibing te hi an veh leh mai mai ang e baibing hian rem hi ngah khawp mai a chawhmeh hi mahse la tawt nasa vak lo a nih hi hei heng hi a tawt an tia baibing ro chhuak hi. Baibing tawt an ti hei a lian tha khawp mai baibing tawt an ti ang tih hi mahse tam lutuk lo nih hi sawm vel chu awm ve leh mai ang chu mai hmun hnih ah awm a i la zel lo mai ang baibing lak lai hi chu umm hei hei lo lam ka kal hlanin ka ta tur min lo dah sak a. Arpia hnem te ta tur an lo tia dawn fawh lian tha deuh mai min lo dah sak alawm hle mai hmin tui tha viau tawh tur a ingai teh ang ka lawm tak meuh meuh a ni he thil min pe tu chungah hian a pe tu hming hi a inziak lo mawn le ka bike an lo dah a a pe tu hming engmah a inziak lo. Arpia hnam te ta tur tih lo inziak kuau mai a ka lawm hle mai in pe tu chungah ka lawm tak meuh meuh a ni ka bike an lo dah tawp mai a ka lawm tak meuh meuh a ni heti in pe tu chungah hian helai vel hi putai hranga te putne zau te ho lo vel kha a ni a. U tha tawh dup dup khawp mai hu chhak lam atanga lan dan ve thung a ni. Buh pawh tha tak a ni kan thlam te hu lian sia a hmun erawh chuan kan kal chilh zel tawh lo hei khua rawn dur khawp mai a ruah hi a rawn tlak zam deuh a kan fang zuai zuai anga hei hian a hmunah a hmunah hnai deuhah tih ang velin a han kal thuk thuk dawn a ni buh pawh a lo tha viau tawh mai umm hei heng lai vel hi pu rohluna te pu rohluna te. Lo a ni a, duh pawh tha khawp mai a hei, rinawm viau mai. Chu lo hawn pawl thlak leh ka la ngai dawn a hei pawh duh pawh an nei tha viau a ni hei. Hei hi Pu Sichawng Hmingthanga Pu Chawnga buh vel bawr a ni a. Ani pawh bu nei tha khawp mai a hei kawng thlang zel hi kan awmna hi kawng a ni a kawng thlang zel hi chi chawng hming thang a lo kha ni hei heti a lang thei chin a mual zawm tah te chu kan hrethiam ang chu maw chi zel hi a ni a tichuan hemi kawng chung lampang hi he lampang hi pi Lalthanzami te lo a ni. Ni pawh phun nei tha viau mai hei fai viau mai bawk a ram thlawh zawh tawh a ni a hnuchhual pawh chhiat kan tih kha hma bak kha a ni deuh mai a ruah hi a rawn tla sep sep tan a a hla lam saw lam saw a va thlir leh zuai kan duh kawng atang tal sawnin va lak leh zuai dan kan ngaihtuang a rawn sur tam hman em lo ang chu ruah sur chuanin kawng a nal thin a chuvang chuanin lo hrethiam hram dawn nia. Sual suh chuanin kawng hrehawm thin dahna kha in hmuh tawh thin kha kawng hi buru em em zel a ni. Buh pawh thliin chhem kal dial dial tawh mai bu tha viau tawh a ni. Umm helai tang hianin kan thlir tawh mai ang helai hi pu Lalthanzaua pu Thanzaua lo a ni a hei kan awmna thleng thleng hi a ni a kawngpui thleng hi a ni a nei tha khawp mai a ni hi Lalmawi a ni a buh hi a buh pawh hi buh sang lutuk chi kha a ni chuang lo a chuti chung chuanin khu. Hu te hu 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 laia inthiarna ek in te pawh khu a tlum tak mai a, a buh hi tha hle a ni tih kha hriat mai a ni. Tichuanin a thlang chiah mi khu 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 pirin kimi thlam kha a ni a, ni pawh khu a thlang lampangah khuan pu zau nen khuan helai thlam bulah hian heti hian a inria thlang lam khu khu lam leh he lam liam hi pirin kimi lo a ni ve bawk hu sawhthing hmun vel khu tichuan a piah mi khu a mawng mi khu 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 pi hmari hei a nei tha khawp mai pi hmari pawh khuan buh khu cham dup mai a buh pawh tha viau mai lo zawh te hnai leh tawh a buh pawh an tha viau tawh hlawm a ni tichuan saw sawt a hla zawk saw kawng. Bula thlam saw ka pu zo nuna a nia kawng chung nen sawn nei chho a hei kan hma mi hi Pu Lalrinsanga leh Pu Lalpianmawia thlam a ni a hei lai vel board hian lo a ni bawk a an lo chin chu kawk zel lo mai ila tichuan hei helaiah hianin thlam lo awm leh hei hi Pu Lalparliana leh Pu Lalawmpuia te ho thlam kha a ni a khi khi chung buh tha deuh mai lo lan khi heng te pawh khi Pu Romuana te Pu Tlanghingloa te ho. Lo kha a ni ve thung hei kawng chhak lam buh te pawh hi a tha viau mai pu ngaihkima buh vel bawr kha a ni heng lai vel bawr pawh hi tikhanin ahh hnai te a va kal ahh zu kal chilh zel lo khan kan ti phawt mai ang vawiin chuan ruah sawi tang khan ruah rawn sur teuh lutuk a hei nghak te lo vel kha a ni a pu ram nghak mawi a pu ram nghak lian a zawk nge aw umm nghak te a kan mak papa lo a ni a. Imi khu Thlamuana Pu Taihranga fapa Thlamuana lo a ni ve leh thung a saw lai saw Pu Chawnga lo te kha a ni a. A hmuhnawm viau tawh a ni buh pawh a lo tha tawh hei helai chho te hi cham dur tawh mai a kei chala chumna ang mai duk tluk mai a ni khi hing lai te pawh khi eh khai buh pawh a lo tha tawh e lo zawh lo hnai ve ta bawk a engpawh ni sela kan sawi tak ang khanin. Kar hmasa leh tun karah khawtlangah chhiat tawk an han awm a, mithi kan han nei hlauh mai a, chuvang chuanin duangin video kan rawn upload tam hlei thei lo a, chhiat tawhna te chhiat tawk chhung te tan hna kan thawh sakna te ka rawn tih lan tawh kha. Tiang vel kha a ni a kan dinhmun chu tichuanin a tam thei ang rawn upload kan tum zel ang a eng pawh ni sela kan video te hi min lo thlir sak ve thin a kan lawm em em a ah comment lamah te khan eng emaw han tih hmaih te ah induhkhawp lohna ang chi te pawh kha rawn hrilh zel ula a theih ang angin lo insiam that la lo insiam rem zel te pawh kan tum tur a ngai ila pawh ni se like share comment te min lo tih sak ve leh ula hype te kha min lo hmeh sak ve leng a tichuanin video thar dang nen kan la inhmu leh zel tura beisei ila tha nge in zavaiin muttui mang tha leh vek ule.